Isu khan Sakawlh laka ai titu te dan tura lo soi fia toa mathai zia ka chuan Isu an mithen khaten mihring te chanchina en chinna na saber le nunung beran ma chon tur thu asoya chung te chu kumsang ni kalta khan alo sei to ne Sakawlh laka ai titu tur te dan tur le an mi zia an ni phung tur Isu na soi te kan tar lang do na ne pakhat na chuan midang ten an ngai tha chu an beng khonang mathai bung som ni pali chang som panga tang som paruka chuan ti hian in ziaka chu ti chuan ti triau tu ten zol nei daniela manga soi kha mun thiang hlima ding in mu huna chuan a chiar chuan zia hrero se zudai rama te chu tlang rama te tlan ro se helaya thubel bracket chunga mi hi kan hrethiam emle a chiar chuan zia hrero se ti hi Isu chuan he thu chiar tu zong zong hian an hrethiam vek don lo tia soya chin chiana mutu zong zong chuan an hrethiam vek lawang hriat na ringot le hriat thiam na chu adang deya chin chiana nol tu te chu thil hre ber le fing ber an ni lawanga mi ten an soi liam mai beng khon tu te an ni ang ten rap thla ka lo thlen huna chuan mitam jok te chuan soi mam phe tan tu manga politics thilania thil tha jok turane tulbik thilarwa man na lailok mai chau ane antianga ma se pathian ta na mirin tlem te chuan midang te an ngoi reng lain tharau lam inra rin na dari chuan riang tunlai thil thleng mek te han ngai tuala digital currency te chu khobel puma en chin mek zelania biometric scanning te chu thil pa ngai an ni towa social credit score te chu zin thei turte na thok thei tur emo thil lei thei tur ti chian nan manani thoa chung chana chu enge ni ang technology lam thil vek kane nom sakna ta na ne kan him na ta na ne a ma se then kha chuan thil dang lam deuh omin an ria khoi mu na emo thunu na khol re kau thom an ria a sakolin man ruwa man tur te buat sei chho mek zelani ti an ria ne an fin jok wang ani chuang lawa tharau lam benga an ngai thak wang ane heta hian thil buai thak deuh mai awma Isu chuan he thil hriat thiam theina hi amain alo ngot lo tur thu asoya he thu hrethiam ro se ti hi thu saklia ni lawa thu pe kane tumru na wanga tumna thak tak angaya num sakna kan hnual suat turte thlan chuadan kan huthiam turane benga hriat na chu akai lon ma saberania kan pian pui fin na kal zong in thil engemaw kan ti angai do na ne panhina chuan midang in soi mam phe tan tum lain an tlan chiang mathai bung som ni pali chang som pasari le som pariat na Isu thu soi hi han en le ta ila in chunga chu in chunga eng lo chu turin chuak su se lova fe po asil fen chu turin ho hek su se hei hi choble chil lutuk chi ai na hun po lo ane in siam lo la in buat sai su i kor chung po ban hek su a hun lo thlan chuan tlan chengal mai ro ma se hi mi hrin te chin than ane soi mam tral tumin khotlai na tur kan zong then ka document poimo kan la lokange ka dam doi te kha kama mo ne kan chung ko thalak te kha eng tin nge ni yang kan fa ten anin kual te lem na an lama mo second tina khotlai na chu second tina man ma ni na ni mai until ni te aya an tharau hlut jok tu ta chung chang chu Isu an lo sei to a tlan che turin thutluk na an lo siam lok diam to ne hun khir ta ka thlen mek lain thutluk na an siam lawang tu na nge hian siam tur ne lotanu pui kha han ngai tu ta ila zinsi sa chuan lotanu pui ero chuan a thlir kual veya chikhon dinga achang ta a mi an hoi kira an thil kal san tak te thalela nung lam an hoi kir chuan lotanu pui ang mai an ni do na ne mi tu po chin chiana hnual suat tu te chu an hoi kir lawang a chan chu eng kim mai chu lo vek to anin ngai ane thil pakhat kan hriat ngai chu heng zong zong te hi kan thil mamo tur engamone na lo in pe lok tur ti lam hoi ani lawa chu Isu thu soi let ling thok ania a soi jok chu chople chila eng kim chan vek theina ane
in buat sai lok na ni lo in check khol lampo ni lo thuai theina ani zo tun lai ko ran then khat chuan in buat sai lok turin an zirtir thina cho te rang ka chak te che khola tom ruk na tur puk siamang te isu chuan engma keng lovin tlan mai tura te ne engwange ni ang a chan chu chin chian a hnol tu te chuan an mani in buat sai na in pathian ro man na chu an rin jok don wang ane thili nei tam zo po le ka san ni har satanga tharuk lai ei tur che khol tu chung kwa te chuan tlan mai an har satanga an kom chara rang ka chak phum tu chuan khotlai na tur zong ma sharing tu te chuan chung te chu ni tina an chin than ani sia engkim mai hi nget takin an von velowa an thil nei te chu reivak lo tan ani ti pomin an thre chianga an omang anga tlan chia nung thei turin an in zir lo kane heta hian thil hlawom tak mai alo om ta nangma chui ngal zel theina tur man ruwa alo om towa I mobile phone I car smart TV te engkim mai chuan I om na mun a hriat tir zel ane sakol chet vel theina tur ti nun ani huna chuan thutluk na siam nan darkar tam hun I nei lowang mirinom tlem te om na mun chu chin chian anga hual be ngal ani anga du thlan tir an nei ang chin chian nge an du zok thina sakol hne na ai ti tu te chuan engkim chan turin ole an lo ti lok towa an doi jab wanga thlan chia an ni lowanga thu an oi wang zok ane chumi huna thuai theina chuan mi ten thil thei lo nia an ngai an ti theinan thilenga motak chu an mamone pathum na chuan mi te anin pek lain chel takin an tuarang mathaya bung som ni pali chang som pathum chuan din huna zira thu tia masaya nima sela ato khlenga chel taka tur pe piang chung mi te ngei chu chan dam an neyang hetiang hian ngai tua ta ila mi pakhat lu chunga thil rit takin del ila rit atia bangin atha te khur der thayang chu tiang chuan ni don ane an pian ken fin na chuan da tharo atianga ma se chu ri na chuan adel reng anga an tran hun a phet lowanga an tol kiang hek lowang mi hring dol zo lo hial kopa hana sa apo ke chelowa thei te ani isu na soine engpo I chunga lo thleng se dam kho chua mai ni lo rin na bong thatlat thei te chung chang a soi ane isuan chiang taka soi chu tor chel na hi chak na wang ani lowa thil engemaw a ril ru sor bing na le ril ru pek na wang ane hebrai bung som pani chang khat le chang ni khan en chuan chuti chuan chung pui na satakang thlir tu ten min hual vel awangin min ti nok theia piang le sual min ti buai thin te chu hlipin kan ma a in tlan siang na hian chel takin I tlan zelangu isua kan rin na in nga na bul le ti fam kim tu chu ien thlatangu ani point a ma lom man awang chuan mual pho na chu ngai ne pin cross a chel takin a tuara pathian lal thu thleng ding lama chuan a han thuta ane pathian ta na mirin tlem te chuan chatuan ram an thlir wangin an tuara chela an mani dal ret tu chau thlir lovin pathian thu tiam chu an thlir zo kane palina midang terin na chu an hutlang thei mathai bung som ni palina chuan bible vau kha na hlawom berte jinga mi yauma kaming chalin krista chukani tin mi tam takan lo chuap don sia mi an hruai bo tewang isu thu soi hi hriat thiam a poimo hle mai in bum na lo thleng tur chu hriatol sam takani don lowa sualani na chiang takin alang don lowa pathian in a lo dang ani lo chuan pathian mi thlan bik te bum turin mi hring hriat thiam phak lo thu dik lan chuat tir tum na ni om tak nen aron thlenganga hei hi thu dik lo mu thei tur khopa fing ni na ani chuang lowa hei hi in bum na fing zet mai ni in pathian ta na mirin te tlu tur tharau thil ti theina chawin aven him thei tur thil ane dot lang tlang takangin aron kal lawanga tharau lam thilang maya ngai thei turin ani ang zol nei der te chuan dot ngial ngan an soi kher lawanga an thu soi te ti o yom turin thil mak te po an ti ang ti chuan
hei hian ati lau thong thei mai thei chiani chung thil mak te chu atak nge ani anga in bum na ani longa mit doi vai po ani longa khovel pia lam thil te ani ang pangana midang te sum do na chu an la hlut thawang mathai bung som chang som ni pariat chuan pathian ta na mirinom ten an ngai hlut tur chu atar langa taksa ti luma tharau ti lum theilo te chu hlau su hrem huna tharau le taksa ti boral thei tu te ro chu hlau ro he tu hi isuan tir ko som pani te atir chua do na athu soi ania ne chile ti du da an to thula anin rin lok thei na na ne ma se heta hian chin chian a nol tu te ni phung tur a in phum te la an thil ngai hlut zong te chu an lo ching fel sa diam to a hun a in chatuan nun an hlut zawk ne yang hun a po taksa a in tharau an thlang zawka a tak taka chuan he tiang hi alan dan chu ne in ti pa a han chau viau na hun ani lowa suang tuana torna na satak lo lang an thlang zawk tlat ang hi ani leile hral chung changa po arem chang lo satlia mai ni lovin eile bar lama en do na ane thil le a theilo chuan khoi dora tang main ei tura le theilo anga bazar le mun danga tang te poin tui po ni se sarkar atangin mo tui choi thin ten he na tangin adon theilo anga ei rong bol na gas lir the chuan na tur te po aum thei to lo anga thom no te po alo hluya a chiat nuwa chuan adang a le thei to lawang in lua tur te po aum thei to lawanga eng ang nat na po tuari la dam doi a le thei lawang eng ma khoi tang main a le thei to lawang bung ruwa a zor thei to lawanga mi hnuaya na tho arem to lawang I thil siam chuaimo I thlai thar te a hral thei lawanga hlo nein midang tan thil engma ati sak thei lawang eng thil lu mai po a zor thei lawanga khoi economics exchange sa ma atel thei to lawang mani momo tak ngial po dap thei ani don lo ti na ane hei hi re thei na ani lowa re thei te chuan an ban phak po ka tangin an duang an ti thei tho ane hei hi mi pui kho sak in rel bol na tanga ve to lo na pum hlu mane mi pui kho sak in rel bol na lama tang chuan mu thei lo ini tonga midang nen poi salama in dor ton a thei to lawang ma se pathian ta na mirinom tlem te te chuan midang te sum do na chu an la hlut hle thawang mi pui kho sak in rel bol na lamai chuan an tharau nun chu a hlu jok ti in thutluk na an lo siam to a hetiang economics pressure te hi chu a bul tan na mai chau ane social pressure chuan a tor hlelom zual tir hle ang inu le pa u nau te I fa te I thian tha zong zong te ko ran lama chung ko te langsar takin an sual lawanga I su chung chang an soi bereng thawanga an tong trai renganga mi pa ngai takin an langang ma se chin chian na chu an lo nei hlomanga I do dal na chu an hrethiam lawang tor hlelom viau ma se mirinom tlem te te du than na chu a fia fai hle a hreom tor chu an thlang bik lawa atlem theiang ber tor an thlang zo kane chatuana hreom na satak tor hai chuan hreom tor lai lok chuan thlanga reilo te in then ran na chuan chatuana in zom khom na tura te chianga reilo te chan na chuan chatuan nun na lak sak theilo chu a hlo chuakang Sakawlh zirang in a hriat thiam thei ngai lo tur thil awma mirinom te thil engkim chu I lak sak theiang an thil ngai hlut ti chau lo chu an thil nei te I lak bol sak theianga ma se du sak bik an ni na ero I thei lovang an taksa chu I ti hlum theianga ma se an rin na nget tak chu I thei lovang an hring nun man dan chu I ti chiat sak theianga ma se an nun na chu I ti che thei lovang tir ko pola khan hei hi alo hrethiama chu wang chuan kan zam love kan pon lam mi hring hi ong rop tel tel ma sela kan chung lam mi hring chu ni tin siam tharinom zo kani reilo te chunga kan hreom tuar nep tak hian chatuan ro puina khai khin rual lo khopana cha chumin siam sakane thil mu thei te chu kan clear lova thil mu thei lo te kan clear jok sia thil mu thei te chu aral mai do na
thil hmu thei lo te ro chu chatuanin awmang pathian mi rin om tlem te chuan tram lo thleng turin an awa rei lo te ta na hreom na ni tura an ngai ani thina chuan kan tan na an thok ti an hmua engwang nge niang a chan chu mu thei lo chuan thira chatuan dai thil lutak chu an lung kham ane tuna chuan i hmalam hun ti chiang tu tur zo na lo ma tuna tak khan enge i ngai hlut niang en nom ian wanga trong trai i hlam chia chuan chatuan dai thlang lovin ral le mai tur thil i thlang ti na nia thu dik pom turarin hel na i nei ani chuan dikna chu pom ani theina turin i thap ti na ne thuai na ya nom sak nei than chuan en ton tur hlawom tak i siam ti na ne pathian aya mi hring i hlau zo kani chuan chatuan hlut na chu alet lengin i om tir ti na ane pathian ta na mirin om te chuan an thil ngai hlut chu ngai sak na le ti du dana an tor laia chop le chila an nei thil ani lowa kum engemaw zat kal ta tanga zoi zoya an lo nei bek bek ane thutluk na mol mang te te ral le mai turaya chatuan nun na ngai hlun na chuan chin chiana do dal theina siam chuak ane midang te sum don na i hlut le anga emo midang te hlut em chu sum don na ni mangang neutral om thei lowa engkim du thlan na chuan rin om na emo sakol chin chiana a hruai ang che mi tu po chin chiana nol tu te chuan kum engemaw zat kal ta te atang khan chin chiana te sep zong zong an lo nol to ne in rem siam an du lawanga midang te khosak dan anga khosak an du lawang midang in an leile hral te chu an langai lu anga a chan chu an lo chin than to ani wang ane sum do na ro pui tak tak an tok tar huna chuan nun na tan chin chiana nom sak na tan in rem na ral le mai tura tan chatuan dai an ngai hlut te chu hreom viau ma se an du thlan na te chu alang chiang em ane sakol chin chiana chuan mi thiang lim te chu soi selin an chia alo chuang lawanga chatuan ram thil aya ral le mai tur thlang tu te an taksa aya tharau hral tu te Krista aya nom sak na ngai hlu zawk tu te chu a pho langa mirin om te chuan thina po to pha don se an lo ngai hlut to te chuan ngai hlu zel ane a chan chu ngai hlut tur dik tak an ngai hlut wanga thina chu an ngai hlut em chatuan nun na kongka ani sia i ngai hlut thil te chu tuna hian a in siam meka thutluk na i siam tura te in rem na i siam tura te nom sak na le thurin i thlan tur chung changa te nak tu ka hian chin chiana chu ron lang ta se i lo nol the ngem ti chu a poimo lawa ral le mai tura in i ngai hlu zo kem ti zo khiani chu i du thlan na a in ngata chin chiana chu ti mak mo ani huna chuan chung i du thlan na te ti chiang tur chuan i thutluk na a poimo a pathian ta na mirin om ni theina chu ni tina kan nuna rin om na te hain ngat ane